kan in luah kha Mizo tawnhriat ming le khua le veng tarlan rem don lova kan lo hre thiam don nia kho then khaten enga ma an ngai lem lo an nui liam pui mai thei hi kho then khate tan chuan alo huat thala viau theya mihring ril ru su khle kai nang lo ang deuh hian kho sang po hian ril ru su khle kan neya then khaten he tianga kho chan chin emo kho ming langa thil thleng han tarlan hi an ngai thu tak viau thina aziak tu ngei po hian he tiang thil thla le huai chung changa kho ming langa ka zia wangin fire an the lut lo chau to a chu wangin ming tarlan chung changa hian ka fim khur taria wa atam zo ka hi chuan atong tu ten soilan poyan ti lem lo te po thil tha jok tur ni aka hriata wangin ka thup sak zeu changa om ta fo mai khaile kan soi tu lama lut leila atong tu soyangin kan soi chole mop mai don nia ke hi ka pian le mur na chu Mizoram khothlang lam dai ni ma se ka pasal hi barmalama tang ron chuk thingzai thina ni wangin kan khuwa chuwa sanin ka pasalin na atho na huna pia nga ka zui kual ve thina kothen khata kum hi khat kumli nga don kan cham tum te po om thin helaya hian tle ma soi pen thui du deuh ka neya soi tong khan ka pasal hi barmalam mi ka ti to kha he thu ka han soi tangot po hian tle ma min hmuniama min en he deuh sa te po in om mai thei amai ro chu barma piang le selian ni ma se ka pasal hi anam angjong chuan za hau namania Mizo dik takani he thu ka han soilan kher chan chu Mizo te nam tlem te kan nia kan om na mun le rama sana wanga kan in thliar na salutuk hian nam tlem te ni si hian dai min dana thla tulama thi sen in zom chul khat wol ni si hi kan tong kam le kan che zia hian mi hranga min chhuah zowa kan barmalam u nau tenen kan in kara po he ma thlak fo mai hi chu aril runa thlak thin ka ti chuti rualin barma chunga cheng zong khi kan u nau le kan thi sen zom puite an ni hau lova kol kan tiang chi te le Mizo te ne na in zom na nei mi alo tam takan om ti hrenon le ta ila zo na thlak le kan thi sen zom puite kan thlir dan le kan ngai dan hi kan herrem wata nga in ka ria nam nuk khoi phathil ni ma se ke me chelung molte hian ka han au chu pui ve ma sa ni e chutianga in son kuwala na tho tura omna hmuna pianga in son le mai thin kan nia wangin tuna kan om nge tak na khuwa kan lu ma hian kho som chuang la ya kan om manin ka ria nupa a kho sa kan ni ba ka fa te kan han nei ve ta ka phe chuan an na kan tho sak te ina om ve zel khathil rem chang ani to lo wangin khuwa kan kalna apia nga in lua tur kan zong mai thina thingtlang kil khor dewa po han che that dewa lua mai thei tur lo om ve mai zel tum khat chu Mizoram marlam kho pakhata thingzai tur bokin kan lut le a heti la hian kan famma sabera piang to a akal ve thei to nge chu khuwa kan han lut chu khodanga po kan ti thin dan ang thovin in lua tur kan zonga kan van nei siamin khodai tlema phal dewa asam type in la thar thang reng tak lua tura lo om lawa kan lua zui ta ni kan lua ma hian kan lua turin chu anei tu pa parolin sak zo atanga rei lo te a thi sanani thu kan hrelok sa chu tiang hre chunga lua ta tho chu kan ni ke hi Mizo nu zinga chuan nulian lo pol ka ni ka ringa tin te to na ka lain sapan chi ka lo ni boka chuti chung chuan kan pa zuya mun sang ka tlo kol na lama ma nia che tlat ngai le a chang phei chuan ram nuai thing zai buk lama kan pa in collaboration na lak hlana ma ni lo ria mai te po ka neya ka hlau ngai lem lo atira chuan han hlau ru ve deuh mai la ti thana lo nei thei khop maya tin ka hlau lo lamani ve te po ani ang ram huai thla ti lampang phei hi chu ka tong lo boka launa ka nei lem lo ngo chung ram nuai ria tum chuan hetiang ram huai ti vel ai chuan ram sa savom ti te kan mi hring pui te ngei hi ka hlau jok chu tiang mi chu ka nia wangin kanin lua thar tur chu anei tu pa in thlani kal ta vel maya athi sanani ti hredang chung khan launa em ka nei hran lo
in kan luah zan atang hian thawm kan hretran zui ngal chat mai a ma se khati lai khan a hrang ani ang ti lam kha ngai tuana lama po lut lo soitawng khan kan in luah hi tlema phal dewani a kan thenom te nena kan in kara hian metar zanga vel don chu atlak ze karing in kan luah zan hian engemaw ching fela kan buai ve nak nakawangin zandar som pakhat bulama kan mu man chawa chutia kan han mu chu mutpo kalamu hil man lo kan kom chak lam atang chuan sawa ram ti don ani chi a si lo zo te ram ang lek lek a ram dan tak po kha ka soi thiam lo ring si lo ma se kan in atang hriat thei tur si hian a run rama ka soi tawng khan ram hnuaya ngu hnuaya po riak fo kan ni a ram sa ram mak ang reng tak te tin sawa ram dang lam tak tak te po ka hre ve fo to a hemi zana a ram ri ka hriat te ro hi chu adang tlat a ram ri kha ring po ani mi alowa ma se bengalu em mai thunga a ram ron rik chi a khan bengalu deuh ngut ni mai hian ka hria kan kom chak chu ram hnuai ani ngal mai awangin ram sa emo sawa engemaw ani ka ring mai a ramin bengalu sia muthil thei heklo kan pala amu hil to bok nen kamu hil theilo ning lutuk chu ka tho loka torchlight nen pona chuakin thil ramri ron chuan a om vel chu ka han ena kan kota thing fak bung tongchen vel lo om chu charin nim chu ka han vom ri suawa thlok chuak emo tlan ri thome mo po a om chuang lo a re zui ve mak mai thung chu tiang chuan chu mi zan chu engma buaina tok zui lem lovin kan mu zui ve le tam mai ani ma se kha kha bul tan na chawalo lani zok kan fa ala te deuh si a kan pa te na tho na lama po riak ve thei kan ni lo wangin kan pa ten na kan pa ten na thoka min ria san tak nuwa chuan ka fa pa nen chau chuan in kan ngak zui ta a kan pa lai kha chuan thil dang lam engma kan tok zui mi alowa chutia kan pa te na thoka an ria lu zan chi atang chuan thil dang ka tong zui ta ni mi khwal chan chang kan lani a len na tur tak ngial po kala hre heklo kan nu fa chawa om kan ni bok nen zandariat po arik ma in kan mudaya soitawng khan kan mi hring puite ber hi an hlau om ka ti to kha kongka po ka kal uluk khop maya socket ball manga kal mai po du tok lovin in chung lama tangin chempuin ka hol kal le thlap nge zandar sombor vel chu ani tawng kong khar ron in hong ri rok thom ka hriata wangin ka har zoka ka tho chuak zui ngal wata chuta chuan ani thilmak ang reng tak ka va mu tak ni kong ka kalna atana chempui ka man kha kong ka bullok bangrela chuan felfai takin alo in tung tha na kong khar po alo in hong vek mai ni chu kamut don khan chempuya hol kalin ka kal thlap khani sia makkati ang reng khop mai chem chu lo tlain chuata te lo om sela chuan ala hria thiam thei maya kong khar ti che zong te poin alo tladai theianga ma se kong ka bullok bangrela fel tha na ain tung si chu amak na la yani kong ka chu ka khar le a chumi tum chuan chema kal to lovin hrui zen kan nei sa mang chuan kong ka chu ka tron ta zoka chumi zan chuan thome mo thil dang lam te chiam hriat ka nei to lo na a ka ngai bel nge ka hrelo kan kom chak konga chuan sili parabuna kal ri thlep thlep ang thom ka hre zan khuwa maya hemi tumpo hian ram huai le thla lampang a in tu te emo om hlein min ron ti thai mo ni chu o kala ti fana hemi zan hian zan khuwa in kamut mu mal lo pha nge ni atu khuwa lo wara kan in le a che vel te chu ka han en kual thuaka engma mu phei chu ka nei lem lo tin launa po ka nei zui lem lo bok chumi kar tluan chuan zan lama thom neu mut ti tui lo tur tok lek si min ti har tok hi om deuh zia achang chuan kom chaka thil han tlari dup te achang le in chung lung thila ron vom ni om tak han ri deuh thot te ka hre fowa chu tianga zantin kan hriat fo ta ka chuan engemaw tak chu omani don hi ti ril ru ka pu a
ma se han hlau chia ma chi ai phang kha chuan ka om pha chuang lo in rin nia ka pasal ram riak ron hoin kan pa in min ron om pui nuwa phei chuan hlauna em ka nei zui lem lo kan pa bula po engma ka soi chuak hek lo hemi zana zan ria kan ei kham mun ka phia lai hian a lom thil mak atak nge yami taka mu tak chuni hemi zan hian ka ren ta enga a thima wanga mu sual palani lo zia chu kan pa nen kan mu da nain an ve wangin a chiang khopin ka ria cho kan ei kham ka mun phiatin mun phiat thak ong zona bol hlo ka han phiat liam tur chu mun phiat thak ong atang chuan kut pha ringot thi aron in zen chho thut mai ni chu ka mu dan chuan tuya kutemo ke emo kan chia ria wanga arong da deuh hlung hi ang berin ka ria a kut ron zen chho chu a phar kak tha mai bok chu thil ka han mu chia chu ka tre thota kan pa po ron hoi watin mun phia thak na ong atanga kut ron lor chu a mu chiang man ve hle ani ti alang reng mai rang takin tos lai chu a chua pon lama tlan chuak zui ngala in hnuai lama tlan lutin azuk en kual popa reivak lova lo chole in mihring an omem tin kalo zot wat ma se kan pa chuan min chang lo a mel atangin thil dik zan lo engemaw om ti ka hria zo zui zel ro ka tum chuang lo thung chu tiang thil ka han ton le ta ka chuan a ria zana ka thil ton mak ang reng tak chu soi chuak zui ve ta in chung thil ka han soi chu kan pa chuan kan in luah hian danglam na ria wa ne ni hi a tim maya engma soi zom bik lo chu tia kan nu pa kan tong mek lai chuan kan in chut ne em hian ron in soi lopa lirna devin nging ta se chu chuan min soi dual se chu tiang chu ang berin ka hria kan pa chu rang tak bokin atlan chuak le a ma se engma mulo bokin na lo lut le a luah reng chi poni don lo hi a aron ti luta ke chuan nga ti ngut mo engma ni lovang min ron ti thai mai ani ang lo ti ve thungin kan pa chuan ni china kut pharon langot po kha in hnuai lama tanga ron zen chi ani lova a zon taka khuan kal khanga oma khatianga ron zen lu theina tur in hnuai lama tangin kwa om lo ati tamaya chu chuan engki mati chiang ta in ka hria a chan chu kut kha chiang takin kan nu pa in kan mu ve a engemo thom danglam tak ka lo hre ve fo to bok nen amma lau ngai hlei lo khan ka lau zui ta deuh tlat mai ani chu chumi zan chuan ngai ngam lo ang reng taka mu zuin kan pa po kha angai thazan lo ti ka hrerenga amu hil bik mi lovin ka hria kan fa pa ero amu hil sak thunga zandar som pahni aridon nai to ang tia chuan kan fa pamulai chu na nei ti hriat tak hian aron tre chuak thota a trap ta chiam mai kan pa po lamu hil lawani wangin aron tho chuak ve thuaya kan fa pa chu pomin nute ka pe ngal wata chuti chung po chuan a trap chu abang theimeu ulo kan pa chuan eng ti ziang e nia na neem ni ron tin ka hriat bik lo thuwa ka chan lai tak chuan kamit sirin kan khum zon chi thanglama engemaw pheide uvuai ka mu wangin tukver lam chu ka hoi thlawata chutia ka zuk hoi thla chuan thil mak ka hmule ta tukver pon lamdar thlang chhana tang chuan papakhat hian min lo bi reng mai chu ni in akut pahni tukver dar thlang alang chu anem ve a akut thla po khalang chiang takani khu tunge ka ti rualin kan pa po chuan ka hoina lam chu hoi ve fatin kan pa po khan chiang takin a hmu ve man nge in ka ring dar thlang ami pa hmel lo lang chu kum som nga chung lam om hmel pu mai cher tak biangki ven vun mai zur lam pangani ka pa chuan thote mama khapuala zanin chu kan boru ka fu don tlat lo atita a keipo chuan ka fapa chu pozui ngalin kan pu te in lama khan riak chhotiang u mutmu kan tua mu mal theilowang atita a zanlaya kan in chu chhuah sanin kan pu kan pa ten thing an zai sakte in lama chuan kan chho zui ta ni kan pu te hi chung ko fel takan ni a
chu tia zan laia kan han kai tho po chu thataka min lo chhonin nu ber chu aron thowa kan chung kuwa in pobor lak chunga min lo mu chuan thil omzia min lo zot vatin kan pa chuan a kapi thil dang te chi mani lo kan in luah khu keima ni chau lo devin kan om thlata ria chi po ani lovin ka hria karon chho pui ani hi ati mek lai chuan an chung ko pa ber po ron tho chuak ve mekin kan pa thu soi chu aron hre man thua kan ni ti hriat tak hian tonin neem ni ti ron zot ngalin kan pa chuan aria hlana kan thil ton zong zong le zan in zan ri ai khama kan thil ton te chumi nuwa zan laia kan thil ton le zong zong nen chuan a soi ta veka chung ko pa ber chuan mi in soi hi alo dik tak tak ani mo khu in khu parol in ani a in ron luah ma thani vel kalta khana boral hlau maya u le naw thi sen zom pui nei lem lo van lai tla ang maya kan khu aron om ve ni in pian le mur na lama chuan champhai lam chuak khi ani ome ma se tu mana chanchin chiang takin kan hriat pui lova a thian te le ama hre chiang deuh le a kom hnai vai dewangai te poin a chung te lam chanchin tu mai nan hre si lova a ruang po kan vcp te ina kan la chho taringot kha ni a vuina le khohar in len pui po kan vcp te in lam veka ani nge nge chutia a thia tanga kar khat na le ka khan no pang then khat khulam daya savave tura kalten thil muan nei thu khuwa a thangjui ngal laya no pang ho soi dan chuan savave tura an kal khan kongka in kal thavek sin in chung lama thoman ria chu en chian tumin konglam dep tukver dar thalang chhana tang khan an bi ani ome chutia anjuk bi nak chuan in chunga khan kan mi thi ngei mai kha alo lam duai an tia ma se a hnuwa pui tling ngei poin tonan nei zui ta zau zawa nau pang thil ton mai an hmusual ani yang tin mitam zok chuan oi sak lem lo ma se a hnuwa patling ngei poin tonan nei zui ta zeu zewa patling thing tuai pu kalte poin in chung lama room thoman hriat thu te tin khulai veng mora an thenom hnai vai berte khuan tonan nga riau boka zana aleng ho tur thom ni om tak te akal thom le an ina thlen nuwa in chunga ve thom ni om tak te an hrefowa tin zanrei mi mudre to nuwa khulama tanga room dat chunga ron kal chho thom te po an hrefowa ni ome chung te awang chuan khu in khu tu mai nan lu du lem lo tlo po du lo po an tam khopasin in lua dona kan han soi thoi khan in ngai poi mo lo mele ma kan soi thui zui du ta lem lo wani kha tin thil thleng to chu a han soi zunga chutia an pa in thila soi mek lai chuan an nu chu a tho na la pindana walutin alba maron la chuaka thalak chu a keu zata he pa hi han en chin te tia ka ma aron phar chi a chu ka phu chiang kher mai mi pathum ding tlar zinga akut zung chari na ko chi a chu a ma lo ka dar thalang chana min lo bi reng tu kha ani ti ka hrengal mai kha pa kha lom ka mu chu ka ti ngal wata an nu chuan hei hi lom in nei tu pa parol kan ti chu alo ti zui ve ngal zat bok chu ta zong eng ki ma chiang ta in nei tu pa tharau khana in chu ala chen chil reng ani ti a chiang mai kan in chu lu le chi ni kan hriat tak lo wangin hemi tuk hian kan bungrua zong zong kan thiar chuak le veka kan pu te ina kar khat omin chumi hnuwa mi in noirem chang alo om hlawa chu ta chuan kan in son lut ta ni keini kha ina khan kan om rei lova ma se a then om chi a metar zavela hla om kan ti te ero kha om kum hlunan ni a kan ton ayarap thak zok le chiang zok a ton po an nei nual ani ti an ti ti atangin ke ngei po in ka hria ma se kan ton ani lo wangin han soi chhon ngu tarim lovin ka hria tin an ton anga soi chhon le dan te thiam tok lo chuan dot soi kan ni mai don si a kan ton chin hi soi tamai la fu zok ome khatiang thil kan ton atang khan a ma a hlau nei mang lo thin kha ka doi zo ta a ma nia bu ka ria te chu soi lo zana zunzung tur po in kan pa ka kai tho ta zela
he tiang thil tong to tu ten an hlau viau thin le then khat te phei chuan an dam lo pui hial thin te po hi ka dem hau ulo keipo kha thil ka ton khan kum som chuang fe chumin chen chil zui tim mai la launa khan min kian san lo ani zo kang chu